Mishing mizia pholang tu ber pakhat chu kan trong kam man du dana hian ani trong klem ngot ani lova trong tam thil po ani ngot lo tat trong du tak mi poi soi vak lo a theya trong klem tak mi khefaka trong man ching an thei tho nia thufing te pung som pani chang som pare ta chuan khan dai chun anga na taka mi chun thu sai an oma mi fing le ero chu dam na ani ti kan mu ani ole season 1 special hi han enzo lo donila episode ma sa zoga kan huang khan jiali familia an young master jiali o chu sawian chuan asoi sa repani kha chu mu chuan liusi chu a thin rim hlea level 2 6 star doze ani awangin sawian chu a hne nge ring aura chu activate sawian a hne na asoi sakrep no zunar chu abula a roi don ti asoya chak takin attack tumina panzui ngala ma se sawian chu aum mai big lo octane blast pump chu mangin punch na takpek tumin a panzui ve ngal zata chuti lai chuan ami chu lo varzabin master yaula chu aron in rola anung lam hlataka chuan alchemist lucy chu aleng per nola athal chiang hle chumi lo mutu zong chu anmang ang hlom hlea zunar ngei point mak ati hle sawian pa chuan thil thleng chu a thiam lo hlea ma se master yaula a thil ti ani ti a thiam ngal alchemist lucy chu lo tho chuak lein a thin rim hlea yen a hna no pang eng thina nge inei ti ka ngai poi mo lo ngak ro southland market hi ka thut noya thuayang tin khanula po ha kata ani thuayang atia ala chapau hle lai hmun tang chon an chuak ta sawian chu a thin rim hlea southland ta na mi nuk sak tak ani awangin lucy chu tha nge edu master yaula hna master kha ichak na zong em ni atia yaula chuan tinge beile idu em ni atia yana chun adu thua soya yaula chuan ka puyang se ma se tharau chau kania I taksa ka man angai don ani tuna chuan ka theina hote te bak kala mang chuak theilo ka chakna I dolet theya level 2 doze I thlen huna chuan I taksa hi harsan na omloin ka mang thei to anga chuti huna chuan jeli clan mi te hi kan noi bo vek theng atia liusi chu tha to min ro man na an siam ta chumi zan chuan sawian chu in thuam danglamin alchemist liusi chen ina chuan alut ruwa chumi hnuwa chuan liusi chu aruma aron luta ma se beiselo takin zunar chu lai hmuna chuan alo om ve reng mai engma an thil tum an hriat tir velo awangin mak ati hlea zunar hian eng thil nge ti atum don ni ang ti angai tua chuti lai chuan alchemist liusi chuan zunar gold frame king chunga tukvera lo thu chu a muthuta a hlau thong hle hlau thong takin min than tum tin a te chel chul meya tan chet atum zui zunar chuan alchemist lucy tan chet tumek chu a golden needle mang chuan a keya aron eteka lucy chu a tubok khup thlora zunar chuan pan hnain au du su lai hmun hi ka sil vek to tu main io an thei don chuang lo atia lucy chuan enge idu a piang ka piang che khongai min that su atia ma se zunar chuan heng zong hi unau pasawen I hmu sit wang le sau family ta na boina I thena wanga ni hi min dem suang che tin a golden needle chu activate le a lucy chu a that tamak mai sawian chuan zunar chakna dik tak a hmu chuan mak ati hle a da do si level lai ani a ring yaula point zunar hian secret technique wang em mai a mang ti alo sei ve bok lucy chu a thi ti a chian hnu chuan zunar chu lai hmun rang chuan a chuak ta ma se alchemist lucy hi alo la thi ho lo ama atluk lai khan arukin tartil bread pill alo ei ni in chu chuan anuna chu a chan hima zunar atek na khan ama a omzi a nei lo ani alchemist lucy chu lo tho chuak le in ka alchemist master ka punanga sauklan hi ka noi chimi tir vekang thin rim se thiana tia chuti lai chuan sawian chu lo langin a poi khop mai chu thil chu ka thlen tir ngai lowang alo tia alchemist lucy chu master yola bon chilling fe mang chuan a hal rum tamak maya alchemist lucy chu a kang rel nei hle chumhnu sawian chu lai hmun tang chuan a chuak ngala a se boina an toklat mai zunar chuan akong alo danga yana chu a in thuam dang lama wangin zunar hian tunge ani a shelawani yana hna engwang kharu matang khan ilo chu atia chuti lai tak chuan yola chuan yana taksa chu mangin alo changa heta hian boina chin fel saktori mi pakhatina kauti alo sei chu hre chuan zunar chuan tuinge kauti hriat a phut ngala yaula chuan
chumi ni na chu a soi chuak theilo ti a hrila he hian zunar chu a thin ur hle zunar chun a golden needle chu activate in be tum ta yaulaw chun boin apun lun lo nan a ko tu chu sawian ani ti a hril ta sawian minga hriat rol chuan zunar rilru chu adang lam hala ian an atir chan ni om chu a hre thiam alchemist liu si chu tha sak turin ati ani aringa zunar chuan master yaulaw hne na chuan ian a chu har sana siam lo turin atia lai mun tang chuan a chuak ta akala chu ian a chuan a lo en renga zunar hian khatiang chakna hlom takha aneng ti arin ngai lo thu asaya yaulaw chuan thil dang lo soin alchemist liu si athi to boka tuna chuan mun fal taka level 2 doze I thlen theinan in cultivate turin ka hroi don che ani atia atuk zinga lo ni chuan alchemist liu si chu athi ani ti jelly chief jelly bi chuan a lo hreto a liu si rong chu hmu tur om lo ma se athi ani ti an thra chiang hle tungi a thatu ni ang ti an ngai to lai chuan jelly o chuan apa hne na nimina khan saw marketa sawian chuan keile alchemist liu si ta himin hne ve maktak main achakna chuna sa takin alo pungto he thiri sawian ti an ninge yang atia chu chu hre chuan jelly bi chuan alchemist liu si thina mo phurtu chu sauklan an ni nge aring het ngal bura jelly bi chuan afa pahne na indo turi input sai ngal ro oba pa khawashilla sauklan te hian an huang an pelani kan noi chimit vek turani atia heti la hian sawian chu master yaula chuan chi getting pil level 1 doji chi 9 star level atanga level 2 doji olsam taka athlen theina tur pil apea a ei nuwa ati dan tur po chiang takin a hril doji level 10 nge tum chuan ian a chuan pil chu ein cultivate tranta ma se heti la hian sauklan te chen na chuan thil tu omlo tak alo thleng tlat mai sa family guard ta chu thamong taka an online an ron be thut maya boruaka thalmutam taklo surin veng tu eng moza chu an thingal heng thil ti tu te hi tu dang ni lovin jelly family le oba family ti anni an thil tum chu a chiang hle lucy thina phubala ka sa family te noi chimi vek chu ani klan roi tu ani angin thousand chu aron thleng ngala jelly bin he na eng thil nge ti an tum ti azota a thin rim hle jelly bi chuan ifa pasawian khan rang tak main eng tin nge level 1 doji chi 9 star alo thlen thei ka hrelo marketa ka fapa le alchemist liu si te chu ti boin ni zan lama alchemist liu si chu a tha chui boka he thina mo phur tu hi nang ma ni hi in ni athisen mo hi in phur ngei tur ani anga tia chu chuan hre chuan thousand le midang te chuan makan ti hlea chanlet na hunan nei lo jelly bi chuan a ho te chu be turin thu a pe ngala boina na sat tak a chuak zui ngal thousand chuan elder te hna an mi te chu mun him lama tlan chiat pui turin atia amana lo dang don ti asoi zo ro chuan a lion roar technique chu a mang hala thom ring tak chuin life muna chuan borok khuna sat tak asiam zuya chuti la chuan sauklan mi te chu an retreat theita a jelly bi chuan afapa jelly o hna sawian chu zong chuaka mana that ngei turin atia anin thousand chu a ma chhon don ti asoi chuti la chun sawian chu an familiar thil thleng engma hrelo chuan doze level breakthrough tum chuan alola in cultivate meka heti lai ve hian thousand le jelly bi te chu anlo in pe ve mek bok jelly bi hian da do si 9 star level a thleng to a thousand ero da do si 7 star a alo om thung thousand chuan jelly bi chu a hne lo hlea jelly bi attack na chu alo block sak thei hram chawani jelly bean attack zom char wang chuan thousand chu a in veng thei talawa leya chuan a tluwa heti la hian sawian chuan doze level chu alo breakthrough trap to a ma se chu ti lai tak chuan life muna chuan jelly o le a ho te chu lo thlengin iana chu thalin an ron ka pa iana building reng master yau lau chu iana ring chunga chuan rang taka lutin chu thalmu iana lama local chu alo block zui ngala iana chu film khur turina ti ngal jelly o chu ni so zet hian sawian hna sauklan chu tuna tanga rei lo te an chimit vek ton ti soi sauklan chief thousand chu apa jelly bi da do si 9 star level in asoi samek ti arila chu thua chen chun sawian chu amang ang hle chu ti la chuan master yola chuan ring chunga tang chuan energy na taklo ti chuakin jelly ole a ho te chu force na tak chuan anor thuwa ni kho hreloin an omzui ngala heti la hian sawian chuan a breakthrough chu ti zo lowin a top san thuta ading chuak ngal
master yêu lao chuan eng thil nge ti itumati vata yana chuan master I thil ti thena khamin man ti le the nge matia ma se master yêu lao chuan arem ti lo yêu lao chuan amania alo man tir to awang khan amang le ani chuan yana hian a thi pha theidon ti asoya doze level a thlen phot angai ti a hril he doze level breakthrough thena hun rem chang hi I hlawani chuan nakin zela doze level lu chil chu harsa le zual don ti a hrila ma se sawian chuan chu a thu se chu angai sak lo atan chuan achung te ahum him theilawani chuan doze level thenrunga chuan omzi anei lo ti asoya chu hriat chuan master year la chuan he khovel hen chakna tel lo chuan sawian hian tuma ahum him thei don lo ti soin tuna achakna nen phei chuan tuma awa chan chuak don lo ti arila chu wang tak chuan in cultivate chu ngai poimo hmasa turina tilia peisei lo takin chu thu chuan sawian chu ati thin rim hle achung te chu atana poimo ber ani thule abik takin bolhlo tia an sei chet le anui zat lai pa ngai sak le pangai em ren tu apa chu hum hima du thu a sei ve le a yana chuan master yaw lawering chu point lungchunga chuan ada apa puitum chuan la hmun rang chuan a chuak zui ngala master yaw law chu ngoi rengin adinga ti the anei lo yana chu atilui theilowa arel ru chu anna ru hle azirlai du tak han fengin a phat san la chu a hla chuaka chutila chuan indona huna chuan 1000 din hun chu a chetleya jalibi chuan adu toka infiam puin asoisa ani ber chutia jalibi 1000 chu tha atum lai tak chuan sawian chu jeli o hroin alo thlenga jalibi chu top turina ronti jalibi na fapa yanan amanti amu chuan atop ngala yana chuan jalibi hena chuan afapa chu ladam tura adu chuan indona chu ti topa lai hmun ranga chuak ngal tur chuan atia chutila chuan jeli o ni khothelo om chu lo harin a hlau thong hlea apa chu ama tan pui turina ngena ma se jalibi chuan ngoi mak turina ti van doi thak takin jalibi chuan sauklan ti chinna hun rem chang hi nangma awang mai main bopel ka tum lo ti in yen ja chu aslas attack mangin a attack sui le ta ma se yan chu lo in thiar fe hli manin a attack na chuan afapa jeli o zok chu ati hlum chiang hle du amna le sauklan huana kha jalibi chuan chu pui ati tolo chumi nuwa sawen chu tha tumin apan zui le ngala 1000 chuan lo dangin ma sena takin 1000 chu akhik thal ngala sawen chu tha tumin slash attack la om tak chu activate le chutila chuan master yola chu yena pui tumin ring chunga om chung chuan alo kala slash attackin yena afu don lai tak chuan yena pa chu yena ma aron dinga chu mu chuan yena chu apa ma chuan ron ding ve le in chu ring chunga om master yola chuan alo mu chuan arel ru a khoi hlea hun kal to thla chuakin yana chu birin tlak le ril rudik tak pumi ani ti a thiam ta sa sa te ka wang chun yana chu na takin ain hliam zui api a hla taka chun a thal der meya chu pui tumin 1000 chuan apan vata ma se jalibi chuan slash attack mangin alo attack le a 1000 po chu atlu zui vele sawe chu hliam na tak tor chung chun lo tho chu atuma apa jalibi na sa taka asoi salai mu chuan aril ru chu an na hle ma se a hliam manat ema wang chuan ti the anei lawa ma se chuti lai tak chuan master yola chu abula lokalin yen hena nopang tuna chun ka puta da to ro atia yena taksa chu amang le ta jalibi chuan 1000 vein hian if panen in hun to patheng ta ti in 1000 chu tha atuma chuti lai tak chuan yena chuan master yola thil ti thena mangin jalibi chu aran block ta jalibi chu hlau thong hle tunge ini ati man toka ina chun na taka khikin aboro ka hnek kangin asoi sak chun zom zela jalibi le lu chu a hnek nga zot zota apa soi satu chu tha ngei tuwin a hnek zom zela adu tok theilo ma se ina taksa chun master yaw thil ti thina chu adawle chawlo tana a taksa khrek ron long tanin chu hriat vele master yaw chuan he pa hi chu kalo danga doze level thlen tumin in cultivate le ro alo tia master yaw chun protective shield chak tak mangin ina chu aveng him zui ngala ina chun doze level breakthrough tum chuan ain cultivate zui ngala jalibi chuan slash attack mangin na satakin aron baya ma se protective shield barrier chak tak awang chuan attack chuan omzia anei lo hle chuta ina chun hun kal to ngai to in kumsom pakhat mi ani lai po dochi gathering pil telwa doze level theng thei to ani ti te chu ngai to chuakin tuna hen ka breakthrough le ngai turani atia hun kal to amol photo na chu amit tha alo lang zuya chutila chuan jalibi chuan na satakin alo bei zui zela
protective barrier chu chevekin apuak khului maya ma se sawian chuan doze level chu a breakthrough theita jalebi ku chu loman sakin jalebi chuan yana ani ti a mu chun maka ti hle nangmo atia yana chuan master he min ti ti ro atia master yola bon chilling frame chu mangin octane blast pa manga pas na tak pe in jalebi chu athi chiang hle chumi nuwa chuan yana pa thousand chu lo harin yana chuan apa hne na master thil ti thei tak anei ti a hrila a master chu localin a ron chan chuak ani ti a hrila thousand chuan khonge om lom thu thil ka du ani atia master yola chuan ein mu ti du lawa mu thailo tang chuan ron tongin sawian chu angai na hle ti a ron soya ifa pa hi midang lam takania chu wang chuan mun hla taka in cultivator training nei tura hroi ka du ani atia thousand chuan chu chu sei boiloin apum hle an chunga athil ti awang chuan lom thu a thil zoka heti la hian zunar chuan thil thleng zong zong chu alo thlir renga ama he gu klana an iang lady gu zunar ani angin ama aveng tu ling ing chuan sauklan chung ko thila inrol thuk lutuk to lo turin alo tia chu chu gu klan elder ten an phallo ti a hriat non ti rani ma se sawian chu a him ti a mu chuan zunar chu a thohuaya hemin hu hian sawian le yawlo te chu an lo in pe meka yawlo chuan sawian chu azir tira tan a thlan chana hril ta iana hne na ka tak sapa ngai chu hun re takal ta khan a boral to spiritual energy chak tak in e awangin kumtam tak chung chu tharau angin kadam kho chu thei pha ani tak sapa ngai neya ka thole theina tura min pui thei tur spiritual energy danglam tak nei mi ka zonga tuna chuan ka hmuta che doze level hlotling takin I thleng ta boka tuna chuan technique chak le danglam em mai ka flame manta zir thei tur hen I tling to kani ma se he technique hi thiam harsa hlea thiam tur chuan heavenly flames tam tak ine angai don ani I hlotling ani chuan flame mantra hian heavenly flame rang thil ti thena chu azom khom vekanga chu ti huna chuan ka tak sa thar tur min refine sak thei don ani atia he technique hi hlotling taka I thiam chuan dochi continent pumpuya tu main an el phangai lawang che he khovela hen mi chakte chawin zan hlo thina tia nalan in ranin zalen taka in hualna akan sel thei chan pokha atnung lama mi chak tak tak an omwanga ni atia ti chuan iana hne na chuan technique zir chu idu le du lawa ain ngate atia a seizo ro chuan yewlaw chuan technique scroll pahni ala chuaka scroll sen chu fire attribute art level technique ania scroll dum jok chu flame mantra kan ni thung sawian chu enge zira du ti thlang turin na hrila a khoi jok po thlang se sawian chu azirlai alani reng tur thu a seibok sawian a thil tum chu chaktaka omani awangin flame mantra chu rang takin yana chuan a thlang hala jinkong thui tak an tran ma chuan master yawlaw chuan sawian chu a chungte bula hun engma chen lamang turin a tita a tol zongin thakhataliama sawian le zunar te chu jianan academia training nei turin ani ziak lut ta ma se sawian hin thil tam tak chin fel tur ala nei awangin chol ala a flame mantra aman theinan heavenly flame mu phot atu ani zunar chu academia ama lo ngak turin a thila engkima chin fel vele jianan academia aron kal thoyang ti a hrilbok reivak lawa apa thousand chu yen te bula alo kala sawian chu a master kai hruinen te zoma athu sei thatak ngai thaturin atia a ute pahni omna hun po tlo turin atibok chumi hnu chuan sawian chuan anuna mi poimo ber pahni chu a thla master yawlaw nen chuan jinkong thar zo turin an chuak ta ani